zanin hi hei kan nu pa in riak turin kan chuk thla a tukina an pu hovin clear takin a thil lo ti hnok te kan da fel veka ma se hi zanin riak tur kan chuk thla chu hetiang hian thil hi a lo om le tam mai a thuthleng te pawh hi hei a pai dar le veka ni zana a nam thluk lo te ho so ta so nu a par ri thut na te a chhaka dining chair hmun hi a kan hun te pawh ti hian a lo nam thlu le vek ta a he thil mak tak ani tukina do lama tang te le sdo lung le not an pu ber te ho nen ti hian kan en veka kan bun na room te pawh kan luta thil engkim clear takin kan kalsan ani hei hetiang hi ani a kan ni za mi te thutna ni zana nam thluk lo pawh heti hian a lo nam thlu a he ramhuai chet du dan hi ti tawm yang ramhuai ani ber ani ang chu mak em ani ti chuan he kan room kan han honga light kan han on chu bot bu te hi hei ti hi lo heta amak em ani kan room hi eng lai pawh kan kal ani a janina pawh kal kan hong chapa chung lama lu tlang theina tur hi room in hong kal lo hi engma om lo ani ti chuan hei hi lift elevator hnung si room chhung atanga tukverh te awm ani a hei hi ti hian a lo in honga hetiang hi zanina thil awm le dan ani office a thawk te ngei staff te pawh in min rawn hmuh pui le thei se kan duh khawp mai a tukina min rawn hmuh pui tawh a zanin hi hei hetiang hi kan ni le a thil mak tawp khawk ni in ka hria sawi vak mai na pawh ka hre lo chutiang chu kan din hmun ani hei hi bi ani dawhkan ami ani a heti hian nak paih thla a chuan hei puchhana dawhkana thil awm te tukina pa op te le puchhana te nen ni zana a bungraw paih dar hi ni zana a bungraw paih dar hi kan rem fel veka tv erawh chu hei a lo nam thlu tawh lova hian ful takin a ting ani chuan room dang hi an pu room le sawtami saw puthang te room ani a zanin hi hei kan nu pa in riak turin kan chuk thla a tukina an pu hovin clear takin a thil lo ti hnok te kan da fel veka ma se hi zanin riak tur kan chuk thla chu hetiang hian thil hi a lo om le tam mai a thuthleng te pawh hi hei a pai dar le veka ni zana a nam thluk lo te ho so ta so nu a par ri thut na te a chhaka dining chair hmun hi a kan hun te pawh ti hian a lo nam thlu le vek ta a he thil mak tak ani tukina do lama tang te le sdo lung le not an pu ber te ho nen ti hian kan en veka kan bun na room te pawh kan luta thil engkim clear takin kan kalsan ani hei hetiang hi ani a kan ni za mi te thutna ni zana nam thluk lo pawh heti hian a lo nam thlu a he ramhuai chet du dan hi ti tawm yang ramhuai ani ber ani ang chu mak em ani ti chuan he kan room kan han honga light kan han on chu bot bu te hi hei ti hi lo heta amak em ani kan room hi eng lai pawh kan kal ani a janina pawh kal kan hong chapa chung lama lu tlang theina tur hi room in hong kal lo hi engma om lo ani ti chuan hei hi lift elevator hnung si room chhung atanga tukverh te awm ani a hei hi ti hian a lo in honga
hetiang hi zanin a thil awm leh dan ani office a thawk te ngei staff te pawh in min rawn hmuhpui leh thei se kan duh khawp mai a tukинah min rawn hmuhpui tawh a zanin hetiang hi kan ni leh a thil mak tawp khawk niin ka hria sawi vak ngaina pawh ka hre lo chutiang chu kan din hmun a nih hei hi bi ani dawhkan ami ani a heti hian nakpawih thla a chuan hei puchhana dawhkan a thil awm te tukinah pa OP te leh puchhana te nen nizana a bungraw paih darh hi nizana a bungraw paih darh hi kan rem fel vek a TV erawh chu hei alo nam thla tawh lova hian ful takin a ding ani chuan room dang hi an pu room leh sawtami saw puthangte room ani a